Krista kan mamo sual simahun ziak tu sangte Ronald Hebrai bung som chang som thum pasari le thum riat rei lo te achina local tura chu a local don si a rei arial to lovang nima sela kami fel churin na in anungang anung tol ero chuan karil ruin ama a chuan lom na reng anei lovang kan khovel din mun en hian li suwa local le na hi arei to lovang ti alang tareng mai pathian thuratu tam takpo angai na hello hi an la om lai hian hello le ring lo phei chuan khovel ni phung ve renga ngain in rin atul na reng hello ang maya omin andu ang angin an la khosamek chu ani si a sual nei reng chungin vanram tu ma in kan lut don silo sual simanun thar kan nei angai ani sual hi kan sim thei ani lo chandam na kan tho chua thei ani heklo ma se kan ai o thia thole ta lal i suamin tlan rin na azara chuan sual sim na le chandam na chu kan lo chang to ani pathian in khovel am hangai em ema chuti chuan afa pamal nei chun ape a ama chu tu po aringa piang an boral lova chatuan an nun na an nei zok nan ti ziak ani sual hi sim thei kan ni lo awang le chumi awanga thiam lo chang kan lo ni vek to awang zokin kan thiang hlim na le thiam chan na lo ni turin pathian chuan afapa chu mi zong zong tan crossa aron hlana Krista thi na chuan thi ve to in a tho le na a thil siam thar ni na chuan min kai tho ve to ani Kristan kan ai aron o na a thi na le tho le na rin na a lo trom pui tu te hi pathian chuan kan sual na le bo chiat na te min thei hil sak vek to ani pathian in kan ti rual lo suala ta chu min ron tlan chuak to a Krista i suwa chuan sual la tireng reng lo ang main pathian chuan min mu to ani kan chan hi aro puyasin Krista a chuan bol lo na reng reng nei lo a thiang hlim na trom pui tua min ruat mai to ani si a dana thiam chan tum te chuan khongai na hi an kalbo san thin ani hi cross thu chu an tan chuan oi om lo le nui tiza mai a chang thin reng ani hi setanan hun rei anei to lo ti a hriat awanga mitin thin lunga nasale zuala a tho mek ang hian lalpa po in hun hununga thil thleng tur alo soilok ang ngein mitam tak chu tharawa chuan anron har chuak mek ani hi tharau thiang lim hi kan du huna kan chang angem kan hremia lo tlai thei kan ni chu wang chuan tun hi hun lom om chandam ni chu ani e a hnai lai hian i awang u tin rin na hi thil be seite om nge ya hriat na thil mu lo te hriat fia na ani ti ziak angle pathian ram chu eile in lam thu ani si lova tharau thiang hlim zara thiam chan na te rem na te lom na te ani zok e ti ziak ang hian khoi thei emo eile in lama te nilovin pathian in lal i su Krista a kan sual sim to na le kan thiang hlim to na kan hriat kan lo rin na mai hi kan thiam chan na a min ruat sak chu ani keima ni in engma kan ti theilo fel na reng reng kan nei to lo zo vek to zok ani bol lo le ten om mai pathian ma chuan kan ni zok to thin ani lal isu Krista hi aluani ama zara chuan mi fel le thiang hlima pathian chuan min ruat to ani si a he min ruat na hi lo a me na ama chuan thil tha tia tan min siam to ang nge in sual kalsanin thil tha Krista i suarin na chuan itizel to zokang u ama lovin engma kan ti thei si lo Johanna bung som panga changa le changruk ke grep hrui chu kani nang ni a peng te chu in ni tu po ke ma a om renga ke po ama a ko om reng na chu tam takinara thin ke ma lovin engma in ti thei si lo tu po ke ma om reng lo chu peng anga pai chuin an om thin peng pai chu avoya an foma meya
an paya akang thin lalpan mal som cheu ro se